Pathian i lamah a tang tih hrethiam rawh. By Rick Warren. Ama duhzawng tih tum tur leh ti thei tura nangmahnia thawktu chu Pathian a ni si a. Philippi bunghnih chang 13. Kar lo awm tur thla thar emaw kum thar emaw ah chuan i chungah eng pawh lo thleng se, nangmah mai chuan i hmachhawn dawn lo. Pathian chu i kiangah a awm a, nangmah khan a awm a, i tan chuan a awm tlat a ni. Philippi bunghnih chang 13 ah hetiang hian kan hmu, Ama duhzawng tih tum tur leh ti thei tura nangmahnia thawktu chu Pathian a ni si a, tiin. Nangmah Pathianin hna a thawk, thawk tih thumal Greek tawnga kan hmuh chu enargos tih atanga lo kal niin energy, chakna, thahrui tihna nen a inzawm. Pathian chu i chakna thahrui chu a ni. Nangmah tumruhna ngawr ngawr chu a tawk zo lo. I theihna ngawr ngawr rinchhan chuan i kal thei mai lo vang. Pathian chuan chakna i mamawh tak chu a pe che. Eng ang thil pawh lo hmachhawn mah la a tanpui che. Nangmah a awm a ni mai lova i kiangah a awm. Bible chuan hetiang hian a sawi, Fahrahin ka kalsan lo ang che u, in hnenah ka lo kal leh ang. Chutih hunah chuan kei Pa a ka awm te, nangni keimah a in awm te, Kei nangmahnia ka awm te in la hria ang, tiin. Chu chu thutiam ropui tak a ni. Bible chuan Krista chu nangmah a awm tiin a sawi a. Bible tho chuan Pathianah chuan Krista nen thu ruk in nih thu a sawi. Bible chuan Thlarau Thianghlim hmanga chhinchhiahna kan nih thu a sawi bawk. Chumi awmzia chu Setana chu i kiang a rawn thleng tur chuan Pathiana minung pathum a hmachhawn hmasak a ngai ta a ni. Chu chu venhimna ropui tak a ni, hlauhna tih rehna ropui tak a ni. Pathian chu nangmah emaw i kiangah emaw a awm a ni mai lo, i tan a awm bawk a ni. Rom bungriat chang 30 pakhatah chuan hetiangin a sawi, Chung thuah chuan enge kan sawi tak ang? Pathian kan lama a tan chuan tuin nge min do thei ang? Beram puin beram te hma a hruai chang chuan an hnung lamah beram veng thiam uipa a hnung lamah a awm chawk. Chu chuan beram te chu a nawr zeuh zeuh a, kawng dik lamah a nawr thin a ni. Bible chuan i nuna beram pu ui chu thatna leh ngil neihna a ni tiin a sawi. Pathian chuan i phu bak malsawmna a vur che a, chu chu a that zia finfiahtu a ni. I thil tih angin a thungrul mai ngai lo che. Chu chu a zah ngaihna chu a ni. I nunah khan Pathian hlim hmel i lo hmu ve tawh em? A nih loh chuan Pathian chu i hrefiah tak tak lo thei a ni. Thenkhat chu Pathian chu mihring tute emaw an fate chunga thinrim ang chuan an ngai fo. Hlim taka khawsak i duh chuan zingah i thawh hlimin hetiang hian sawi ang che. Lalpa, vawiinah min awmpui dawn avangin keimahah i awm avang leh ka tana i awm remchan avangin lawmthu ka hrilh a che. Ti ang che. Pathian chuan a thil tih theihna i tana remchanga awm chu engtianga hmang turin nge a duh che? Engtik laiin nge Pathian awmpuina chu i rinhlelh nasat ber? I nuna Pathian hnathawh hmufiah turin Pathian hnenah rinna dil ang che. Pathian i lam atang tih hriatna chuan hun harsa i hmuh dan chu engtin nge a thlak danglam?